chibai levek ole tun tum chu sumdawng te tan thil tangkai deuh kan soyanga sumdawng khain tamin ka hria inshal chak theina tur tektik pakhat kan soidon ani hei hi sumdawnna lian thama te pon apply na sa thina company lian te ama sai ni la subscribe lo chuan min lo subscribe sak vela kalom viau don ani tuna kan soi tur hi sumdawng kan ni ve kher lo ani po in customer kan ni na anga kan lo hriat ve nan kan lo aware ve nan tan khana thave a sumdawng hawin kan poisa hmangral tam tura min dan kha kan lo hriat ve nan kan soi tur hi customer ma a kan thil kan va chhop chhuah dan kan va display dan le aman kan chiar dan kha ni dona decoy effect te pon tia psychology trick chi khat ani contrast te pon ti thawa influence le khabua kha chuan contrast poimo na hi han soilok taila entirnan customer in phei khokron le tumta a atlom ber hi kan lo hmu tir masak chuan alaya mi hi a hmu tau sotang ato ber hi kan lo hmu tir masak thung chuan alaya mi hi a hmu tlom le viau bokang khata tang khan kan display dan poimo zia chu kan hremayanga ama sabera kan hria tur chu thil pakhat che kan chhop chhuah hian du thlan tur option pakhat che kan pe tina ni lawa kan du thlan tur pek chu leinge leilo ti khani ta ni hetiang din hmuna chuan kan sum nei zat kha kan thli thlai phota lei an tum ngor sa te ni lem lo phei chuan leilo na chance kha asang tlang pui thina ni option a tamlu tuk po khan a tha chuang lawa leilo na chance kha asang tho pakhat chau kha a tha lawa tamlu tuk po a tha chuang lo tina ni chu a chan chu du thlan tur ber shelawin kan leilo pha thin tiang he lo ngai ruat le taila option pahni om thung ta se a du thlan tur chu leinge leilo ni to lovin khoizok hinge alian nge ate atlom nge atau ti khani thung dona heta thung chuan atlang puin atlom zok hi an thlangang za a somriat chuan achan chu poisa he tak ni kha kan du lem lo deuh veka tau le tlom ani chuan atlom zok kha kan thlangtlang pui thin ani ti chuan heta hian box lian ber hi han bel le taila option pathum kan nei ta a mishing te hi azir chiang tu ten min zir chian na experiment an nei na chuan du thlan tur an rem tlar hian mitam zokin alaya mi hin thlang thin ti ani a mi zong ni lawin mitam zok tina ni chu center stage effect antia in muthin karenga hai chu abikin eitur company liana te le theater te option pathum hi anda thin tlang puyani option pathum hi atok ta che ta a he technique hi hetiang angkher lawa po an apply na sa a entirnan membership card anga te silver gold le platinum angten an chen sang thina a house bera tanga a hniam ber te pona an ban phak thei tur khan an chen sang thina ni chi thuma khan chuan tuna amanan chiar dan tektik chini kha kan soyanga pakhat na hi alai hol medium shaltam tumber na tektik ani a chuta chuan alian ber hi anti tamwakta anti tawbokta mitam zokina an leitur ni lawin chuan ate ber hi size te ber hi anti tlom le wak bokta ni anti tlem bokta a chuta an target product chu medium size hi ni ta ni tam tak chuan alian ber hi tawlutuk antianga an leidon lawani mase apoi lawa he hi chu mikhosalian ho engkima aper du haule atam mamo shimshiu hau chantur khani tani alian ber size hi chu mase tau ber hian alei hol hi atilang tlom dona atilang regular size don tani azuam omsot don tinani chu customer mita khan chuan ate ber hi alang claim ta sotta a he hi chu customer za asom ni vel bakin an leilowang in ren deuh hanu chantur khani tani mire thei deuh kantimeng chu heta shal taman tumber chu soito angin ate beremo alian ber hi ni lawin alai hol hi ni ta a alian ber po hi le an tam don lawa za asom ni vel thau ang kha lo ni ta se kan hlok na ber tur chu alai hi ni don ta ni aliana tam le lutuk ate atlem le lutuk
alai hol tok che angin anon lan tir ta a du thlan kha customer tan khan a ol sampha ta ni asir pahni hi chu du thlan tinuam tu mai an ni chu hemi a hi chuan alai hol le alian ber hi aman kha in nai tir wa kha angai lawa apoi to lawa ate ber hi chu tlom si ui kom thak ti ril ru min put tir tu tur kha ni ta a alian ber hi chu angai lo tawlutuk min ti tir tu tur kha an ni awang khan aman kha in thlau kha apoi lawa ni chu hemi a hi chuan ti chuan pahni na ve thung chuan alian ber le tir tumna policy hi ani vele thung ta a hemia an tum ber chu medium le large size hi compare tir min tum ta ni small size hi chu asira du thlan tinuam tu mai kha ani vele thung ta tuna kan soya hi chuan amanan chher dan te hi entaila ate ber let khat vele mokha medium size ani ta ni mase medium size le large size hi amanin thlau tir du lo lui ta ni achan chu medium kan le don ro chuan paisa tlem te pek bela large size le lo tir kha min tum tina ni alai hol an ngama le an tum ro chuan paisa tlem te pek bel khanin hlawk taria wa in ngai na kha min nei tir an tum tina ni chu o an thlau chuang lo khoi alian ber kha kalo lameng min ti tir kha an tum ani hetiang chi hi chu eitura tepo McDonald's te KFC Starbucks angchi ate po hian inchi chuan in hmu thin karinga aset te amil te angte po hian anda sang thin ani chumi le chuan chumi drinks chu a free emo chumi cha ti le chuan chu atlomi ni le theyang ti ang reng khan an ti thin ani chu sum min man tamtir an du wang kha ni ta a chu nangpon isumdawna khan ilo apply ve thei ani chu entinan parlor lo hong ta a kat sak ringot chu te zat kat sak le suk sak chu te zat kat sak le suk sak le massage chu te zat ti ang reng khan a price kha ilo set ve thei ani chu motor sil te polo ni ta se apon sil ringot chu te zat achung le apon chu te zat emo silveka no tlet nen chu ti zat khateng chi khanin du thlan tur kha osam takin iset theidon ta ni customer tan khan tiangzong khan nangman azat kha chu I chiar ma yanga kha chu I thu lo ni ta se dor tam ber che se iti kha alai hola ni chuan aman kha in hnai tir wa ka ngai lem lowa ma se a large size kan ti ang kha le tam ber se dor tam ber che se iti chuanin aman kha medium nen khan in hnai tirang ti chuan alian an dor na chance te kha asang jok don tina ni asha thiam lo tu chuan alai hol hi chu ti za ta ni sia alian ber hi avan tlom big I hlok lo ngotang a an ti chenga a te pon te mai thei che ni ma se nang chuan hemi tek hi I apply awang khan alian ber hi shal itum don tina ni chu heta decoy effect a apply dan hi lo en lok taila hei tak an ti a pakhat hi cheng thum alo ti ta a pathum hi cheng som ti na tar le ta dai ani mi chuan molan ti a pakhat te cheng thuma an le khan che thum cheng soma le a in hlok anin ti a pakhat chau le tum po khan pathum te an le pha ta ni kha decoy effect thawani a mun thuma cheploin mun hnia a then sang ti na kha ni maya decoy effect kha aron apply ve thau ti na ni chu ole heti zong hi ni a lepeka kan hmule thau donia